Khai le, Laltena Khiangte Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Hun thain neih theih nan duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh che va ni. Kan hnubih lai bawk kha in um zui leh nghal zar zar teh ang. Saipum khawtharah pawh hun rei lo te chhungin naupang an rawn pung chho ta viau mai kha a nia. An lalpa, pasal tha do hranga finna leh huaisenna an chhawr a. Harsatna eng eng emaw chuan rawn tlak buak thin ve mah se, an vanglai taka chhiat an tawhna ang kha chuan la pumpelh thei zel a nia. Eng nge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Saipum Lalhrat Khawkheng, Pasal Tha Dohranga, Ziaktu, Laltena Khiangte, Bung riatna leh bung tawp ber. Saipum Lalpa chu zing takah thovin luhka sangah dingin vaibel a han pak talh talh a. Naupang tho hma zual tlem a zawng hi la khawr deuh hlau hlau chungin tual laiah hmuh tur an awm a. Khawfing a chat fel chauh a ni bawk nen, boruak a thiangin Saipum khua pawh chu reh ruih mai a. Saipum pasal tha pakhat ve mai kha an lal a han nih tak mai dan te chu han suang tuahin a rilru chhungril ber a duhna. Saipum mite hi he kham hnuaiah hian kan tawm reng tur a ni lo. Chak takin kan tho chhuak leh ngei tur a ni tih chu engtik lai mah hian a thinlungah hian a thi ngai lo va nia. Ni tla pawn hmuh theih lohna he kham hnuai atanga chhuahpui hun hi nghakhlel tawh em em a. Chumi tur erawh chuan kawng thui tak zawh tur an la nei a ni tih pawh hai hek lo. Chutianga muk taka inngaihtuah lai chuan Saipum naupang tho thang tha tak tak te pawh khawlai an rawn chhuah belh zel a. Chung ho chu lungchim taka thlirin in kutah hian kan hmakhua innghat tih pawhin la ngaihtuah thiam tak si lo va. Kawng dik a kaihruai tur chauhin keini puitling kan awm e ti rilru sap sapin a rilruah tum tam tak a lo intiam tawh thu bawk chu han tiam nawn lehin khawnep lo tak ni tura tih tur ngai apiang chu eng anga harsa leh hau tak pawh ni se a tul chen chenah amah ngei chuan hma hruaiin sutkuak a tum ru kher mai. Chutiang taka inpekna leh rilru tha chu khuanu pawn a hmuh hmaih bik hauh lo va niang chu. Saipum naupang zingah pawh hian mi pan tam daih zawk a. An khawpum mai rilru put dan reng reng hi a dik em em mai ni. Chutiang karah chuan hringfate tih theihna piah lamah Lasi te voh bik Thangliana a naupang thang duang tak mai an nei leh nghal a. Thangliana hi a pa boral hnua Lasi te thil tih theihna avang liau liau a rawn piang ve mah ni se. Saipum Daingul pasaltha rawn ni chho mek lian nghaka te nen in khat an cheng ho va nia. An lalpa remruat angin lian nghaka pawh hi pi makpui makpa chhungkhung a ni ve a, Thangliana kaihruaitu ber pawh a ni. Thangliana chu lo lamah te kal ve a, ram lama han khawsak ve theih tak hnuah chuan vohbik pasaltha ropui tak ni ngei turin lasi ten an kaihruai thin a. Zirtirna tha tinreng leh ei tur tha nen ralthuam chi hrang hrang leh hmanraw chi hrang hrang pawh a hmelhriat hma kher mai a. Ralthuam tak tak hi kum thum mi lek a ni atangin a hum tan der tawh a ni. Hun leh ni te pawh liam ve zelin tum khat chu Thangliana leh a nau Savavian ram kal chuan naupang thinrim inhrosa that that thawm hi an chak mual chhipah chuan an hre ta. Thanglianan ngun taka beng a han chhit chuan keite rum ngal ngal thawm pawh hre thei a. A nau ang chiah en lian nghak a fapa bul liana chu han en in, Min rawn um mai rawh aw tih leh tlang chhip lam pana tlan chu han rual ta mai a. Sava veh thei rual chauh a ni nain hnah thil ro cham put mai chungah chuan thawm chhuah hlek lo hian han liam chho puat puat a. Tlang chhip zawl deuh laiah chuan buk lina te thian ho pali hian keite patuaihin lo hual taih mai a. An ni sava ve ve mai mai chuan chem pawh keng hek lo le. Thingbung leh thingtuai an hmuh remchan ang ang humin hawi ngaihna pawh hre meuh lo khawp hian keite chuan lo hual a. Naupang mai mahni se tu mah inphatsan tum hauh lovin pakhat lam hawiah keite inhrosa lai chu a hnung lama miten an lo hawlh ve leh zawt mai thin a. An hual hneh ve viau mai nen ramhnuai pasal tha meuh pawh chu kaw tawpah tangin a thawm pawh chhuahna sawt hle mai. Chutah leh Varlina chu rawn ṭe ta ṭhat mai reng a. Keite thinrim chuan a dar ding lama rawn ham fuh hman ta a lo ni. Thisen pawh rawn hnam nghal ve ṭuam ṭuam mai a. Mahse naupang ho chuan tawlh mai pawh tum lovin a hma ai nasa in thawm an chhuah zui ve leh ta. Thangliana pawh chu rawn pen chhuak ve in Bukliana te ho pawn an lo au nghal vat mai a. Chu keite thinrim lah chuan a ngho sei tak chu chhuah chung hian a lo inhrosa ham ham mai a. Thangliana chu vara bulah han kal vatin a hliam te chu han en a. Chutah leh insiam remin keite chu han rum khum ve ta thung a. Mak tak maiin chu keite pawh chu rawn hawi nghal vatin a khup zui ta zal zal mai le. Then tha chung hian a tlawm a ni tih ti lang thei ang ber tur hian a han bawk hniam a. Naupang tan pawh chu keite che zia chu hai rual a ni lo. Buka te ho mak ti lutuk chuan hawi hau mai a. Chutah Thangliana chuan. Kha lamah khan i kal tir ang u tiin keite kalna tur kawng chuan han kian a, a tlan liam zui ve ta vat mai. Amah aia u mah zawk naupang ho chuan Thangte chu ngaisang takin, Engtin nge keite kha i ti thaih theih min zirtir ve rawh an ti nak nak mai a. Thangliana pawh chuan keite rum thaih dan te chu han zirtir vei thin a, keite hmuh leh mawlh mai te chuan chak hlawm a. Mahse rum thaih dan ai mahin voh bik a nihna chu pawimawh zawk lai a ni si a. Thangliana te hovin til pawr awn rawn chhuah chhoh ve meuh chuan Saiphum tlangval leh pasal tha rual chu tawrhhlelh awm tak an ni ta. A thang duang bawk a, til pawr aw chhuah tan chauh nain a u lian nghak a nen hian an intir rual chu ni mai a. Zawlbuk te a riak ho zingah phei chuan a dawk zuah tawh a. Hetih hun lai atang reng hian Lal chhungkaw sabartu ber pakhat pawh ni der tawh mai. Lasi te malsawmna a thal danglam tak mai hi a hmang thiamin a ngaina em em mai a, sapel nan pawh chu ngawt chu hmang thin. Fei leh chem hman pawh thiam tak a ni a, sakhi te phei chu a fei hmang pawh hian a phil hnehsawh viau mai. Chutianga ni leh hun an chhiar chhoh mek lai chuan tlai khat chu fur chhiat lai tak hian ruah sur cherh cherh reng a. Saipum lal inah khawnbawl upa te pawn kim thap lai hian aw an hriat than tak hian lu a rawn dil dak dak a. Tlang aupa chuan va hawn thuaiin Pu Thula chu huh hliam chung hian a rawn bai lut saih saih a. Laldohranga chuan A ruah sur lai laiin thupawi pangte a awm ta em ni? Dari pa, hei mei lumah hian an inhem rawh khai a lo ti sawk sawk a. Pu Thula chuan, Lal beng thlen ngei ngai zawng a ni e a han ti chat chat a. Inchhunga awm ho chuan an beng an dawh tha hlawm hle mai. Pu Thula bawk chuan, Rulpui lam atangin khual an rawn kai nawlh mai a. Tlangval pakhat leh hmeichhe pahnih niin Laltualah zawn Lal thu nghakin an awm e a han ti a. Chutah zawng Lalpa chuan tlangaupa chu va hruai lut vat turin a han ti nghal a. Pi Valai te chhungkua chu inthing harh hram hram tih hriat tak hian huk zawr vek chung hian an rawn lut a. Aw sai dat dat chung hian Rulpui atanga a rawn tlan an nih dan leh a hming te leh a fate hming te chu han sawi a. Laldohranga chuan, Aw le, tunah zawng duh tawk phawt ila. Zanriah ei kham lamah in thu chu kan la ngaithla zawm dawn nia, nel awm tak hian a han ti a. Lalnu Chawngi chuan puan ro te rawn pe sawk sawkin meilum an han ai tir a. Pi Valai te chhungkaw chanchin hi chu Lianmawi te pawh khan Lalbeng an lo fah daih tawh kha a nia. Zanriah ei khamah chuan pasal tha te bakah Lianmawi te thian dun pawh telin tlangaupa chuan mi pawimawh chin chu han khawm a. Pi Valai fapa pianga chuan a bul thum atangin an khaw chanchin zawng zawng chu han sawi zar zar a. Hmaan an ram chhuah tumah khatia zingah pasal tha tawn a, hliampui tura an buk a rawn let khan thil awm dan zawng zawng a sawi a. Kan lal hnenah pawh thu dik tak sawi turin min fuih a. A thianpa khual lut a ngei pawh zahawm taka thih theih nan a lu a laksak thu te min hrilh a. Amah ngei pawh chu damkhaw chhuak tura inrin loh thu te pawh a sawi a. Kan khuaah Lianmawi te rawn zin an haw tuk chiah khan pasal tha tawna chu a inthiar tura che sual a ni ange tiin khama ruang an chhar tak thu te. An thianpa Phira hi Khualluta pa Khawnbawl upa Lubuka te lam hnai a nih vangin Khualluta nunna la tu a nih thu a sawi a nih tak a rin thu te. Chanchin hrang hrang a dar zel thu leh Amah ngei pawh dawt sawi tur an nawr thu te leh a sawi duh loh avanga an vo reng thu te chu han sawi dap dap a. Hun inher zelin Upa Lubuka fanuin an khaw pasal tha Lunglina nupui a lan tak hnuah thil a danglam leh zual a. Khawnbawl upa min tak pathum ngawt thih dan mak tak tak an thih tawh thu te, mipui mang an dan leh. An rawn chhuahsan hma ni chiah upa lu bawk a, Rulpui lal atana a inpuan tak thu te leh Lal chhungkuan ṭingmit vek thu a han sawi chuan Saipum lal inchhunga mite chu an chek tlak tlak hlawm mai a. Thimhlimah rawn chhuakin zan khu an rawn kal hnuah vawiin lam an rawn thlen tak thu te chu han sawi a, a reh zui ta ṭhap mai. Khua vang kal lai rei vak lo hnuah Lal Dohranga chu rawn ding chhuakin Pi Valai te chhungkua leh Saipum upa te hriatah, Nangni hi Saipum khua leh tuiah kan lo pawm cheu tih hi ka sawi duh ni, a rawn ti chhuak phawng mai a. Pi Valai te hmelah lawmna rawn de chhuak sar sar chu hmuhnawm tak a ni. Hetianga nunaute rah behna leh mi pamham te chetna hi chu Saipum hian kan hmachhawn zel ang, a han ti zui hmiah mai chu Lianmawia te ho pawn lo inhum ruh nasa tawh mai. Pi Valai ngei pawh chuan a lawmzia te chu ha hipin a sawi ve bawk a. Laldohranga chuan, Furpui lai mah ni se, silai kan che lek thei lo va ni pawhin, thal leh fei kan ral chem lekna hi engin nge min dal chuang ang ni a han tih chuan ralrel an tan chilh chu ni mai e. Rulpui lal chhungkaw dinhmunin a zir loh miau avangin hmanhmawh taka chet rum rum chu tul an ti tlang a. Chumi zan chuan a tul ang anga inbuatsaih zung zung ni se, a tuk thim tin rula chet chhuah tur tih chu an thu rolum a ni zui leh ta. An lalpa ber pawh chuan ban bik tum reng reng hek lo. Upa Thinlaia leh Upa Rama pawh rammu zing an tel ve dawn a. Mipa ral bei thei chin pawh za zet zawng an tling ve leh ta. An zingah chuan Thangliana pawh chu tel ve in, a u Lianngaka hian a hriat chian em avangin kal tur zingah tel ve a ni a. Zawlbuk la kai lo zingah zawng amah chiah chu tel ve a. Han en mai chuan a tam zawk chu tlangval tuai tir mai chuan la ni a, zuam awm tak tur pawn ni. An kal dawnah Laldohranga chuan fuihna thu han sawi dap dap a. Dikna tung ding tur chuan kawlkil thleng pawhin Saipum val rual te kan pen zel ang. Nunau leh Lal chhungkua ten dawt thu leh mi rilru piangsual te avanga an tawrh hi kan remti ngai tur a ni lo ve. Kan nunna hial pawh hlan ngai dawn mah se kan hnung tawlh tur a ni lova han tih chuan tlangval ho thawm pawh tha kher mai. Rulpui tlangval pianga pawn zingah chuan kal tel ve in rulpui lam an pan zui ta mup mup mai. Kar kawngah zan khat an riak a, ruah lah chuan an an deuh reng mai bawk a. Mahse huaisen tur leh chher tur renga naupan te atanga kaihhruai tih takah Saipum tlangvalte hmelah chuan tumruhna leh inpekna bak hmuh tur a awm chuang lova. An inkaihhruaina te chuan eng rah nge chhuah dawn tih chu a lang thuai mai dawn e. Thal, fei leh chempui te chu te te atang an chul nel em em a ni a. Infiamna mai mai ni lo, an nunna pawina a tuar theihna hmunah chuan engtiang taka tangkai tak niang mawle. Rulpui daiah chuan zan nghah tlai var a, a tuk ni chhuah rual velah luh chhuah tha zawk an hriat avangin an han khawmuang leh hlek a. Zan lamah Lianngaka leh Thangliana chu khaw chhungah lutin an han thli thlai a. Khua nuam lo nen tumah tualai han lim ik pawn awm lova. Inhnuai remchang pan zelin chu zan ai mithlawn ai pua thim zawkah pawh Thangliana chuan harsatna nei ve hauh lo mai. Lal in hnuaiah chuan vak lutin an thawm pawh tha hle mai a. A rei tawk fang an awm hnuah rawn tawlh chhuak lehin an thianten rawn pawh leh a. Lal Dohranga'n Rulpui Lalpa luan tan sak tawh tih han hriat chuan a thinrimna a sosang kher mai. Lianngaka'n mipui an tawm im luat avanga chanchin duanga an hriat theih loh thu a han sawi chuan Lal Dohranga chuan, Engmah hriat bel ngai tawh lo ve tiin ruahmanna han siam ta zung zung a. Leilung a lang tan thei ta tihah Upa Thinlaia leh tlangval 30 zet chuan Zawlbuk bawhbel bulah tan khawhin thal hruia thal fang hmet bet sa a ranin an ding tlar thap tawh mai a. Chutah leh Upa Thinlaia chuan, Rulpui tlangval te u, tho te u khai ring leng lawng hian a han ti ta mai a. Zawlbuk riak tlangval ho pawn rawn tho rang hlawm ngei mai le. An buai nak nak lai chuan Upa Thinlaia bawk chuan, In mutui lai kan rawn tih buai cheu avangin min hrethiam a niang chu. Ral bei a rawn beih cheu kan tum lova, dikna tung ding tura rawn thawk mai kan ni. Kan kawng dal zawng a inawm erawh chuan dimna kan nei hauh lovang che u, a han ti ṭeng leh chhak chhak a. Tlangval phan chang ve deuh ber awm chuan, Khawi lam mi nge mawi ni chu le? Engvangin nge nangni thu hi kan awih kher ang a rawn ti ve ṭhak ṭhak mai a. Chutah awki pangngai deuh zawk hian Upa Thinlaia bawk chuan. Saipum val rawn rawn thawk chhuak an nih thu te, an rawn kal chhan te chu chiang zawk hian a han sawi leh dap dap a. Rulpui tlangval ho chu an thum ve ta mam mam mai. An inlungrual thei mai bik lo tih pawn thawm atangin a hriat mai a. An vai mai chuan Laltual lam an khalh phei zui ta. Laltual zawl boruak chu lo tang tawh hle mai a. Laldo Hranga chu pasal tha lian nghaka leh midang sawm bawr velin an lo dinpui a. Mualsir deuhah hian Saipum tlangval dang zawng chu insem darin an lo ding kual pup mai thung a. Lal Luka ah chuan Rulpui Lal thar lu bawka chu zan laman chetna avanga la meng sen deuh rum chungin a thinrimna chuan a vawr tawp a khum hial ni pawh hian a hriat a. A nupui bak dinpuitu tur a neih loh avang erawh chuan a mitin tanpuitu zawng ruai thung a. Lal insir sa lamah chuan Rulpui Lalpa leh a fapa lu a intar a, chu chuan Lal Dohranga thinrimna mai pawh a chhawm tha kher mai. Chutiang te thut a rawn hualtu tur an awm turah ngai hek lo le. Inralring hlek lova a lalna lawma hun hmang mek mahni lal a insiam chawp lu bawka chuan. Saipu mitan awm ho ka lalna tlangah hian tih turin nei lo ve. Hun thai nei lai hian chhuak vat ro. Ka fapa phuba chu inchungah hian ka la mawlh ang tiin a rawn au ve kuk kuk mai a. Mipui pawh rawn pungkhawm zelin an khaw boruak chuan kar lova fan chhuak hneh hle. Rulpui Lalthar Makpa, pasal tha Lungliana pawh thuam famkim nen a rawn chhuak ve a, khawnbawl upa ho pawn rawn lang ve tak tak mai. Fur khaw zing deuh mup karah ni rawn chhuak suar suar chuan Rulpui boruak avanga lungngai ni ve mai awm hian chhum karah a rawn lang leh zauh thin a. Laldo Hranga'n thil nih dan a han sawi dap dap chuan mipui tam zawk rilru chu thle deuh nghal mai tih pawh hriat theih a. Lalnu leh fanu pawh an tan tirna hreng atangin an rawn kai chhuak ve tawh bawk a. Dawl dang tak leh lu hreu bum hian thakhur zawih zawih chuan a pasal leh fapa lu chu a thlir tlawk tlawk ringawt mai ni. Pasal tha Lunglena chuan tim hlek lo leh zak hlek lo hian dawtin an thiam thu chu han aupui dum dum a. Mita hmutu kan tlangval phira pawh kan zingah awm e, a han tih chuan khatih laiah buk nghak kan hruai pakhat zawk chu rawn pen chhuak ve a. Thil nih dan engkim mita hmuh ngei thu leh an thiam zawk thu chu han sawi ve zat zat a. Saipum tlangval zing atang chuan dawt ngaihthlak reng ka peih ta lo ve, ring leng lawng a rawn ti chung hian pianga chu rawn pen chhuak ve ta. Mipui pawh rawn thum nghal hukin Ani hian engmah sawi ve ngai lo avangin an mit chu a chungah a fu nghal thup mai a. An pasal tha tawna thusawi zawng zawng te kha rawn sawi chhuakin a thih dan pawh mahni a che sual a nia rin lo thu te nen lam chuan a rawn sawi chhuak ta hmiah hmiah mai a. Thangliana chuan an boruak a tha dawn lo hle tih hriat lawkna mak tak mai rawn neiin chet lak a hun tih pawh chiang kher mai. Pianga chuan a thusawi chu Dikna kengkaw duh lal ka thlawp zawk e tiin a han tawp a. Rulpui khaw mite pawh hlawm nen inthen phawk hi ni mai e. Pasal tha Lungliana chuan, Nang hian engkimah mawi phur ang tih leh a silaiah Lal Dohranga tinkaw chu rual ta mai a. Chutih lai chuan hnung lam deuh atang hian thalfang pahnih vuah chunga kuai kul pap chung hian Thangte chuan, Pasal tha i nih chuan pasal tha inpeih dan zawkin le tiin Lal Dohranga te dinna lam chu rawn pan ve ta chhat chhat mai a. Tu mai pawh chuan mak ti takin chu rawl thar te chu en thupin pasal tha lunglian a ngei pawh chu rawn nui chhuak duai duai mai a. Naupang bak rawn pen chhuak ngamin awm na nge maw a han ti a. A che kawi tlangval ho pawh lal inhnaih lamah chuan an rawn tawlh khawm ve mek bawk a. Zawlbuk tlangval ho zinga zah ve ai tam mah chu che chang duh lovin an awm ve thung. Thangliana chuan, I silai kha dah thla rawh. Chuti lo chuan nang leh mahni lal a insiam chawp kha inthi hmasa ber ang, a rawn ti thum ve chhak chhak mai a. Chutah zawng pasal tha Lungliana chu teng ta kher mai. Thangte hi a pum rual lian uaih tawh mah se a la naupang a ni tih chu a hmel atangin a hriat hle mai si a. I naupanna khan i lu ka lakna hi dal dawn hauh lo va nia aw. Nungchang mawi kan zirtir hlak ang che tih pahin pasal tha lunglian a pawn a silai chu dah thla a. A chempui hriam tle vur mai chu rawn lek chhuak ve ta. Chu veleh Thangte chuan a u lian nghaka chu va nuih sakin insiam rem ro a han ti ve sap a. Lasi Lalnu hnen atanga a vo bik malsawmna a dawn chempui danglam tak mai chu rawn lek chhuak ve ta zal zal mai le. Upa Thinlaia leh midangte pawh chu lo hlauthawng nasa mai a. Mahse an dai ngul pasal tha lian nghak leh Lalpa ber hian an hriat chian em avangin an nau chuan insiam rem nan hun a rawn zawng tih chu an hrethiam mai a. Lal tual lai atanga tawlh kiangin Thangte chungah mi mit a fuk thup laiin lian nghaka chuan an tlangval ho chu tanhmun siam turin a lo mitmei kual ve hlawm a. Kum lama an inthlauh ang ai chuan Lal tual zawla inveh mek te chu pumruah chuan an inthlau vak lo thung a. Lungliana inhrosak kuk kuk karah Thangte chuan a chem chu engtiang taka thil ti thei nge nih enchhin chakin a tha chu za em em thung a. Lungliana chuan tham lo taka tawngkam chhe tinreng nena tawngkhum reng chungin Thangte lu chhawk zawk tum ni awm tak hian a rawn dawk chhuak ta thut mai le. Vawi duai lo a lo hlawhtlinpui tawh thin angin sang takah chem chu rawn lek phei a. Thangte bula rawn thlen dawn chuan hnuai lama han vai leh ta thut mai a. Mipui hlauthawng pawn lo ṭe dual mai reng a. Thangte chuan engtin nge bum hman tih pawh hriat loh khawp a rang hian Lunglina hnung lamah chuan fel takin a ding at mai thung a. Mak ti taka rawn hawi phawk deuh hru in Thangte chu a rawn hmachhawn ve leh a. Thangtea'n engah mah ngai lova lo nui var var a han hmuh chuan rilru fim pawh pu hman tawh lovin a an chhe tinreng nen a rawn bawh ta buan buan mai le. Thangte lah chuan awlsam te te hian a lo bum a, a chem chuan a lo indang ve bawk thin a. Eng emaw chen hnuah phei chuan Saipum lam tang mipui ho chu an rawn nui ri chhuak ta ham ham mai le. Thangte chuan a u lian nghaka te pawh chu han mitmei zauh zauhin an inpeih tawh tih a hriat hnu chuan, Kha zawng kha em ni min zirtir tur i neih chu le a han ti let ve ta sak mai a. Pasal tha kei ka ni inti ve tak mai lunglian a thin chu khein a rawh e. Tha tawp tak meuh meuh chhuahin chhip thlak nghek tuma rawn zuan leh chu. Sir lama lo tawlhsawn zauh pahin a chem rawn vai lai tak chu dim hlek lo hian a lo sat ve ta siah mai a. Pasal tha lunglian a chempui chu a fawng bul maiah bung nghal bawl mai ni. A chem chauh pawh fuh lo va niang Thangte chem hmawrah chuan thisen a rawn far ta kauh kauh a. Chutih lai chuan pasal tha lungliana chu ṭhingṭhi hnawkin A ril rawn tawlh chhuak pur pur chu han hup ṭawk ṭawk a. Thil thlen dan lo hmu reng tu lu bawka chuan a mak paina silai kalsan tak chu rawn chuh thutin, Khai le tunah bei rawh u, a rawn ti tuar tuar a, a silai pawh chu hmet puak zui ta dur mai le. Rulpui lal thar lam ṭang ho pawh lo inring ru ran an ni bawk a, thawk leh khat an rawn chim zui ve ta huk mai a. Chu zingka rulpui lal tual zawl chu thihna tual zawl a ni ta hawt mai. Thangtea han tal tak tak mai chu tisa emaw, ruh chang a ni emaw, thir pawh ni se chem vai dawl zo reng a awm lo hi ni ber mai a. Rulpui tlangval zingah saipum lam tang ta ho pawn theihtawp chhuin an rawn pui ve bawk a, nunna pawh luang ral hnem ngiang mai le. Lal Dohranga rawn hawi chhuak hmel chu han sawifiah thiam chi rual pawh a ni lova. A rawn rum chhuak hawk ri chuan huhang pawngah bawk a ni ang, a chungah mipui mit chu fu nghal thup mai reng a. A reh zui duk lai chuan a bulah Lal fanu Nguri chu insum tak leh taksa chak lo tak chung hian a nu engmah hre tawh lo chu kuah ngawih ngawih chungin, Ka nu nang leh zelin min kalsan chuan ka nung zo ngut bik na maw? Min lo nghak la. Ka pa te bulah tia khur zawih zawih hian a rawn tap a, engmah pawh cham ri chhunzawm thei tawh lo. Mipui ho pawh chu tum an awm ta lo vem ni tih mai turin eng thawm mah hriat tur a awm lo. Lal Dohranga chuan lu buka lu chu rawn khai chhuakin Lal inkailawnah chuan a han ding sang a. Khatia lu buk an silai a han chuh khan Rulpui Lalnu hi lo kap a lo ni a. An buai tak nuaih nuaih lai khan Lal Dohranga chuan a lo tuk zal der a lo ni. Lal Dohranga'n thinlung chhungril ber nghawng nghing dur dur khawp a, a thinrimna leh saipum chu sualna hmachhawn tura inpeih reng thu han sawi chuan mipui thawm pawh ring takin a rawn phone leh ta hlek hlek mai a. Mak tak maiin saipum lamah chuan nun chan em an awm lova, hliampui tuar leh zawn ngai ngawt pawn thahnem ve fe mai thung a. Pianga thu khawchang vang kha a ni bawk a, saipum lal leh mite chet dan mitin an hmu bawk a. Rulpui lal fanu ber chuan saipum kai ve dil ta mauh mai le. A ni bera chu tih takah chuan Rulpui khawmi tam zawk mah chuan zui ven tum ta bawk a. Saipum lalpa ho chuan an tum loh lam rorelin an buai zui ta mam mam mai. A fur bak ber lai mah ni se, mi beiseina hmet mittu nih tum hauh hek lo le. Saipum chu anmahni zat deuh thawiin an pun belh dawn ta a ni. Kum a han vei leh meuh chuan Saipum pawh in 300 zet an ni leh ta reng mai a. Kawrpui thleng rawkin in pawn rawn inzar pharh mup tawh a, hmun awl pawn nei tawh meuh lo chu ni. Laldohranga chuan zan khat chu mumang fiah tak mai leh chiang zet mai hi nei a, a rilru a thi thei ta hlek lo mai. Tun an awmna atanga khawthlang lam ni thum lai kalah chuan tlang bul thuta lui luang pawh lan raih theihna tlang theng thaw nuam takah hian Lusei fate zingah khaw ropui ber te zinga pawh tel ngei tur khaw nuam tak maiah hian nula leh tlangval te chun chai mup mup mai a, chu chu lal in luhkapui atang hian a lo thlir a ni. Tu mai pawh chu hlim takin kut an lo hmang mup mup mai lo nia. Mual lai atang chuan a lawmpa pasal tha zam lo avang lai hmel dik tak mai khan rawn hui loh lovin hlim tak hian a han chheih dar dar a. Laltuala chhuk ve han tum lai tak chuan rawn thang harh hlawlin Khawthar kai a hun ta nia nge tiin a rilru pawh a siam zui ve nghal hmiah a. Saipum lal in rorel thu chhuak angin Laldohranga hovin upa Ramngaia leh Pasaltha Lianghaka ho tlangval 60 zet chu IN nan arpa hlui sen upa hrat thanga arpa chhiar khuan ngei mai chu kengin khawthar sa tumin zan sawm lai riak fai sanin an thawk chhuak ta. Ngaw hnuaiah zan thum zet an riah hnuin an lui zawh lai tui sen lui kam atang a lo lang lurh mai. Khamina chawi vel an hma tlang lianpui mai lo lang chuan Laldohranga mit chu la zui ta chat mai le. Chutah zawng tlang chhip lam pan chuan an inher chho leh ta hlawm a. Tlang chhip chuang chhuakah khawn han chuan meuh chuan an lung a dum tlang hle. An ai enna hmanga enfiah tur chuan zan thum tal inkulh a ngai dawn a. Chawhnu her chauh a la ni a, buk an han sual zung zung a. An zam a tha tlang bawk a, rei lo te an peih mai reng a. Lianghaka leh tlangval thenkhat chu buk chawhmeh zawngin an han vak chhuak a. Chhuah lam mual phat tha tak mai leh ram rem takah chuan an han vak thla tan chauh tih atang hian sahnu pawh a lo tha nghal hle mai a. Tu khua mawin an dai dar phak lo ni maw, sahnu bak hmuh tur dang a awm reng reng lo. Pasal tha lian nghaka chuan a naute chu sem darin a ram chin a zau thei ang ber thli thlai pah tur leh tlai chhe lova let leh tura chah dap dap hlawmin mahni seh seh mual hranah tiin an darh ta sang sang mai a. Thangliana chuan silai ai pawh a rin zawk a voh bik malsawmna thal nen chuan ngaw dur khup hnuaiah chuan inthazo leh zei takin a han tawlh lut ve a. A rim hriat than tak mai chu a rawn nam chek chekin rilru hlimna hian a rawn tuam nghal hlup hlup hi ni ber mai. Rei pawh rial lovin Partei pawh mawina zawng zawng nen a inthuamin a hmuh theih turin a rawn inlan nghal mai reng a. Inthlahlel taka inlawmin an han nui dun var var a. Ngaw hnuai boruak dai duk mai leh thianghlim tak kar a. Lasi Lal fanu leh Vobik tlangval tuai tir. Thinlung chhungril ber atanga pianah leh hmelah pawh sawisel tur awm bik reng reng lova han inlawm vel zet mai chu min nei tawh reng reng tan chuan hmuhnawm a va han tling dawn tak em. Partei chuan, Helai hi in tan khaw hmun tha ni ang. Mahse kham huaite kulhpui pakhat a nih avangin i pa hming chhala i hmachhawn pawh ngai dawn a ni. Nangmah mai pawhin i hneh thei ngei ang a, mahse i pa hming hi i chawi nung zel tur a ni, a han ti ve sap sap a. Chutah nui sen sen chung hian, Helaiah hian Lusei fate zingah hming dai tawh ngai hauh lo tur pasal thain a vanglai a hmang dawn ta ni hi tiin Thangliana chu ngaina tak hian a han kuah thal thal a. A lan dan leh engkim mai chu hmelthatna leh duhawmna sawifiah nan hian a va han awm tak em. Chu tlang chanchin leh awm dan te chu han sawi zui sap sapin khua pawh lo tlai lam dawn ta mai a. I kalna khan let leh ta la, i chan tur pawh awm tawh e tiin an han inthlah leh ta phawt a. Thangte chu thawm nei hauh lova kal zelin tlang chhip pawh hlat tawh vak lo tihah zuk lain luang nova lo pet da da chu chhak ruamah chuan a han hmu ta mai a. Fimkhur taka veh hnaiin a thal ngul bial pap khawp chuan a han kuai a. A thal a han vung hlarh rual chuan chu zuk lak pawh chu a zuang zawk mai bawk a. Thangte lamah chuan rawn thum thla tak takin thing bul a rawn su ta dawt mai a. Thangte chuan kanun a ngai dawn lo tih pawh hriat chian em avangin a thal ngul te chu a han dah tha a, muang chang hian a han pan a. Chu zuk lak pawh chu a awm taka thal mutlum thawi avang chuan thaw zui hrawk hrawkin a leng aih aih a, mumal pawh nei tawh lo tih chiang hle. Khua pawh tlai deuh ruih tawh vangin Thangte chuan midang tih buai ngai lovin tiin zo tak hian a han phek phelen zui ta nawlh mai a. Chhuahkhawmna tura an ruat an thlen hma deuh chuan a han nghat a, an thawm atangin an chhuak kim tawh tih pawh hre thei mai. Chutah han kuk raih raihin a thiante chuan an rawn pawh thla vat mai reng a. Buk a chan law law ah tiin hlim takin a zuk lakah chu buk lam panin an zawn zui ta laih laih a. Bukah chuan meipuite lo nun hluah tawhin sa chuan han chan zung zung a. Ramthar zuan tur tih takah tu mai pawh chuan phur tlang ngei mai. Lal Dohranga chuan rilru thui tak chungin tlai ni tla tur chu han thlir vang vang a. A vaibel han pak talh talhin khuanu malsawm nan dawn zawng zawng te chu han chhut let neuh neuh a. A mumang te pawh kha rilru a rawn thar uai uaiin A takah Saipum khuain he tlangah hlimthawm an chhuah hun chu nghakhlel tak chung hian zuk la sa thar lam tak nena zanrian buatsaih chu rawn kil ve a. Zan laiah Thangte rawn har chhuak chu chiang kher mai a, buaina a hnai tih pawh hrilh chawp a ngai lo chiang hle. Han tho chhuak tham thamin a u lian nghaka pawh chu han kheuh tho ve bawk a. Chem hum kawh vah chungin buk tualah chuan han pen chhuak a. Chhah deuh tak hian chhum a lo zing chuai tawh mai a, khaw hmuh pawh thui lo kher mai. A bulah u lian nghak a rawn ding chhuak ve beng bulah chuan kham huai ho an ni e a han ti thawp sat a. Lian nghak an phawk ang reng taka a rawn melh lai chuan Thangte chuan zam a hnehin a phur zawk a nia nge tih mai tur hian a lo nuih let ve sak thung a. Khai le, helaiah hian kan hnuchhui lai chu lo tawp leh ta reng mai. Saipum Lalhrat Khawkheng Pasaltha Dohranga chanchin hi a bula ka sawi tawh ang khan Pasaltha thawnthu ka ziah hmasak ber a ni a. Thawnthu awm tawh sa niin helaiah hian a tawp ta miau mai si a, kan duh tawk ri ngai leh dawn ta a ni. A tir atanga a tawp thlenga min lo ngaihthlak saktute chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Tunah hian Vincent Pachuauina ziak Pasaltha thawnthu ngaihnawm tak rawn chhawp chhuah kan tum a. Min lo tawiawm leh vek turin kan rawn sawm che va ni. Tin thawnthu pakhat han ngaihthlak zawh leh takah chuan a buatsaihtute lamina kan lo sawtpui tur leh insiam thatna tur lam te, a thawnthu kan hmuh dan leh Lal Dohranga kan thlah nan hrim hrim pawh comment na lamah eng emaw tal rawn hnutchhiah leh theuh turin kan beisei che va ni. Eng pawh ni se, tu tan pawh hian Pathian hnaih hi tha ni.